Ole, chỉ bày lệ vek ule, kan video đi tu này video tối tiếp và khẩn xiêm lệ cái đũa, student soi phiền na, chúng trang soi cái đũa, lý sao có ôm tạ cho nó ôm lo vật tỷ về là hi, kan này phô mày à, tu bằng chuan hay hi, cái soi to khan video à hiền thil bạc khát cháu soi thấy lo va, student list à ôm student data correction à ôm student attendance ôm, bốc student chỉ thu mà ôm này khá ein ang lo vek thế ni mo chu kan hria ta tan chu lai vela chu kan soi fi do na a khoi dan lu tu kha kan soi don lo mara chu VSK hi tam tak hi kan buai na chu a VSK ni phung kan hriat lo wang hi ni chu wang chuan ani phung hi hriat chen tu mila chu mi lo chu ka ani phung kan hriat chen lo chuan kan buai chho zel don ni ka hria chu wang chuan a soi fi na lampang video hi siam hnem de ula ka train ka hria a chu lama chuan kan siam chho de do na tin kan hriat tel tur chu VSK hi vì tụi con portal kan update chau về thế là chú vàng chuan update oma thil te lo dang lam ve je la wang hian a ngai po hi soinon tel hi ngai thin ani o khati lam panga khan tlak du je la ti kha lo hre thiam hram mi la a tho me chikanin log in anga ama sebera chuan student list omani o student list si en tai la ten list si lo tru me ni mo list si lo tru me ni het la hen hay ten an information ten en tru ta a chuan heta chunga hen en tai la export to Excel omani export to Excel hi hemi list ho Excel lak so na khani mai ta a indu chunin la chok anga inda tha theyanga mani pom ron zota Excel a Excel hena dik fekin kan da to chu ho chu engani ka backup du a engtinge ka tenga te Excel hen lak so mai tur ni mo Excel hen lak so mai tur ni chuan tila hian kan soidu chho taka chu section sorry class a hian no class hian en thla char taila no pang ne kha tilai class hi all om the ni mo all om the ni all ni chuan khoi class a ma an lang don lova chu he tilai I data correction a no pang om zat le he tilai no pang om zat khai dang lo the ni chu tilai hen class om lo chuan mo chu kan lo hria anga te khan en wang anga kan en char anga ti khan hei ti pek ni pek thum te pon zong te pon oma kha chu kan en phe menga tila han class all om ti hi lo in check vekila mo ani lo chuan he tilaya student engani student data correction a khan no pang kan nei dik chi a amar chu ta hen all khan lo nual ta a chumi zia chu I no pang nei aya tam ikol don ti na ni tu bang chuan hi milo drop sakte un ron tianga in data correction vel tren enanga in mu si lo chuan kan kol lo re drop tur pong kan nei lo te point me thi chu bang chuan tila hian class nei lo khan lo ve the ni chu kan hre do ne chuan chu mi the na chan pakhat chu apik takin pp3 kan nei a pp3 atanga kan promote chu pp2 promotion hi kan pai to me ukate kan la pai che lo oma kan lo promote ve le zo thina pp2 atangin pp3 atangin pp2 kan promote pp2 atangin pp1 kan promote mo chu pp engani pp1 atanga class 1 promote don chi khan kha akal theilo ta chu wang chuan pp1 atanga I promote chi khan a class ai lo blank thina ni chu wang chuan class blank om thei class blank a chuan a ngova kha isiam ram don ya kha eta student list a chun lo ni ta in student list in enula adik lo check don ya chuan atot le chuan student data correction mo data correction a hian no pangan le ta ni mo hi tilai hian primary school kan nia hei hi nursery hi a tlat me hi hei ma se ataka hen engma lova hi ron langa hemi zia chu I drop box a khan I drop box a no pangan ti na mo tila hen engma lo ma se ron lang ma se I drop box a no pangan lo ti na ni chu chuan hei class 1 te pp2 te pp3 te class 1 2 3 4 tlangi kan nei ta class 5 hi kala nei ta shamani class 5 hi kala nei ta shami primary nia
hi nga tinge tita filter taila no pangan om chuang lo mo no pangan om chuang no pang om chuang lo chunga tinge alang kan ti chuan ka drop boxa no pang class 5 te class 6 te class 7 thlengin no pangan om ti na ni chu chu kan lo hretel do ne chuan na china kan soitak student lisa a class kha blank ka om chuan blank ka om chuan hetilaya hian in data correction a hian khoilai mo ber hian blank ka lo omang mo hetiang class in je me lo na a blank top lo omanga chuta chuan in thlanganga chuta chuan in filter anga mo section hi chu all section in thlang mek in filter anga ta chuan a lo langanga chu chu class nei lo an ni ta ni chu class nei lo chu an class a in da le ang chu chu kan hre do ne chuan tikhan i lo siam rem ta a in student list le in data correction list kha aloin milta ni mo aloin milta amaro chu kan data correction apo no pangkan ni kim vek to a student attendance a an lang kim lo ti kha om le ta ni chu chumi om je chu antenna na class 4 hi kan en nga en chin nan kan filter nga hian no pangan lo om ta ni no pang tilaya hian he tilaya hian hei po hi kan soi peng zoyanga hei po hi kan update do na a portal rim hrim hi kan tidang lam do na chu chu na kina hemi video to pa hian a preview na kan nei chinanga nge ni alahman le theilo alahman elafam kim lo wangin la ti chua lo ni a chu po chu kan en chin do nia chu heta hian status a hian hi pending in lo om ta se mo kan update chinanga pending in tiana lo om ta ni he no pangi pending in oma hetia pending a om chon a sen bi kan tikhian king sen bi reng pending om re ki student attendance a an lang ve ngai lo chu in hredo nia enroll chia student attendance an lang chu ron complain ti mela kan student te hi attendance a an om kim lo zia me chu ti khati an ron ti a kan en sakhen hei hi lo ni zel ani hei hi eng tin nge aron om kan ti chuan student in 8 thar reng a kha direct in school a luta in 8 char in 8 zo chi khan direct in school a ron luta chu pending hian ron luta ni chu pending a chu enroll da le na chang kan hriat lo wangin student attendance an lang lo thin chu kan lo hreto do ne ti khan enroll vekin kan tianga i student li sami le i data correction li sami le student attendance li sami kha ain ang vek tur ani mo ain zat vek tur ani chu in student te khatiang khan in lo enfel donia kha tuna ka video ron soifia ka student list big student big ron soifia ka tumna ani kha kan lo hria anga in lo check vek donia in student lisa no pang omzat le student correction no pang omzat le student attendance no pang omzat kha a class wise in milem mo entinana hetila hei class 4 ani ta class 4 a chuan no pang somni pathuman oma mo no pang somni pathum kha i student attendance a no pang somni pathum an om ve em an om lo chuan siam that khoi lai mo khan dik lo om ti na tin student list in en lenga in student list a no pang somni pathum an omem ti khain en lenga ain ang vek turani chutiang chuan in no pang te in lo siam rem do nia kha tuna mi bi kha chuan kan du to ka nga chuan na china ka soi ang khan kan VSK thar hi kan overview mo en chin na kan nei mai anga hi ni do na ni mo hetiang hian om do na ni kan log in khan mo tian ron om nga langa tila hian information te tian ron lang ta a mo chuan he tila hian BL ti vel khom ta chuan tila hian kan student nei zong kha aron lang nga la ni mo student nei zong a kha a student zata kha mo in total enrollment a kha chuan tila hian district te ron langa tila hian class wise enrollment aron lang hi dashboard ani dashboard tilang class wise enrollment tin ron langa class LKG a ti hian class 2 3 4 mo hetila hian section A chau kan ne section B te nei phechon class 1 section A class 1 section B ti te khan ron lang don ani chuan hetila hian a list a hi view om le ta ni mo list view kha om le ta ni chu ta chuan etina na atlem ber hi en chin taila mo ta hian view han kal chin taila view kan kalanga ti khian student list a kha mo aron lang don ani yan tikhian class 4 bi ka kha
ti khan class 4B ka hei class ta hen oma section oma total enrollment oma chuan a class malte chu pokhan ti khian dule e export thei don ani chu elo ni ta chuan khatiang khan dashboard ta khan khatiang khan ron om vek don ani chuan tila hen kal taila student a hian hei atlo tlem ta phar mai ni mo lo tlem ta phar mai ni ma saber chun student list om ta student list en taila student list kan lu khan ti hian a class wise khan lo lang le ta ni mo a class wise khan etla hian view all student oma za somret panin ni a view all student oma chuan class lkg pp2 a chuan za somli pasari oma ti khan amal te khan hei avai ni en theya amal te khan ti khan isuk en le thei bok don ani mo chuan tila hian in en wang ta kim lo nom chuan he tila hian direct in a student a ilu thei boka chuan dashboard kan ti chemi dashboard khani maya dashboard ai bek le thei kha student list ani ta ali su kan en thavek lowang i a en dan chin thiam vekang data correction ni lo dang lamwa to don ani mo data correction an lu chinanga ti hian data correction a hian student search a ngal don ani tila hian an penamo an ming manginamo mo headline all classes sein thlanga tian data correction ni lu khan no pang zong ron lang ngal vek don chuan khata tang khan no pang zong tang khan izuk thlang thei ta izuk zong top thei an pen mangpon mo chuan an class mangpon ti khan isar thei ta hei hi kan en chinanga 7 hi mo alo lo ve ti kha 7 a chun engma omlo ngati nge kan ti chuan atira kan soi fia to a enrollment a tak omlo wa hei po hi nakina chun kan siam thatura ngai taila hetilaya dropbox om ho kha chu tila hena langtel lo tura ngai taila kha ani chuan a class malte te chung ka lut kwal lowanga section lo om le ta chu tuna po all section ro in thlang vek ta ti khan kan enta chuan hetilaya hian enroll mo hetilaya pakhat zo ka intlar tu kha mo intlar du kha ni to lovin an ming le na lo chu mata hen enroll ti hian mo pending pass out ti vel kha ti na ron om ta ni mo ron om ta chuan entinana taken tc ni taken tc thlanga is safe anga ain update mai don ani mo chuan chulowa chuan no pangkha i edit tu ta ni kha ama pakhat zo ka kha chuan in thrianga an minga lang phei to ra ti khan a boi thak em a scroll a sir zonga scroll te ngai na chin loka pukan ti lan kha kha tianga ti to lo khan no pang hi engemo siam that ngai om chuan edita hene lu tanga edita kan lu tanga ti khan a form mangvek khan ti khan hei kare pen po ti khan pen kha hei hi tuna nia pen tharan nei chuan ta pen thari thak ngal the ming te thak the ya father's name ti khan mo ti han kan apar id te po ta tang vek khani thun thei to ni ti khan save change si tianga kha nakina chuan kan kaldan tur alo ni to a chuan hei po hi kan soi le lok nga ala kim don lo ni ai po hian thil pon lisa polaron tamang chuan headline add student om le ta add student hi chu kan hramei tur angai taila chuan student dropbox om le ta student dropbox an lut taila student dropbox po hei lo dang lam vek to ni district wise in oma ta hian a district a student pen mangin jongang amo udai scott mangin hemi om zia chu udai scott manga iti chuan mo dropbox a school entinana no pangkha an student pen kha mai ta lo ta a amaro chu an school kal na ma sa khai shata khami udai scott khai enter khan khemia an no pang dropbox li so zong kharon lang vek anga ta tang chu no pang du kha isu zong mai thei don ani chuan present status chu enge kan ria a present status an lut le ta present status a hian no pang kan chinin kan ti thei don ani mo student pen atang le student name atangin mo no pangkha an penishriat lo chuan an mingin zukzong ro enge ni student search atang kha zukzong ro an mingin te kan ti a khami kha ashana a pen manga search na amo khateng ashana module om to lo khan mun khataron om khom don ani mo ino pang du kha a minga a pen number he pen number in zonga enge atin mun lo langanga chuan a mingin izon khan adin mun kha izuk mu thei don bokani kha lo ni le ta a khati khan tam duwa to lo khan etilai hi all something anti mai taila tlem te an sor khoma hetilaya data correction lai bi kai kan soi le du chu data correction hi
thil hi khoya ol sam lutuk chuan ti sual kan nga ni chuwang chuan heng te po hi data correction kan ti te po hi hetilaya no pang edit kan handa a hetilaya edit ngal teu thea om tho chuan no ti sual pala lo scroll sual pala kutina lo eng lo to si lo delete pal te kom thei chuwang chuan hetiang hian tlema a khoi dan chu kwal deuh hret ma se a filim ti sual laka filim jok ton a hei hi tuna hian khoi chho me ka kan mang chho wat thei tur angai teila hei hi chu a display po hi phone ne na in mil tur deuh siam ani ma mi kha chu bui thlak kha in hret thoin karenga khatiang deuh khan tuna chuan hemi kan man huna chuan ol sam deuh to tur kan ngai kha kha kan TMS thar tur overview ani a kan man thei huna a guide te po kan siam chho le tho tur angai teila a tha ome kha kha tuna video ka siam thei chu ni kan ome